He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin, a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Kum sangni pakhat April ni 25 a ni a, Pleasant Grove Police Department chuan call dangdai tak an dawng tlat mai. Car chhungah ni khaw hre lova hmeichhe pakhat a awm reng thu report an dawng a, rang takin a hmuna kal tur police an intir ta nghal a ni. Han en mai chuan a chhunga mi chu a muhil ni mai hian a lang a, mahse car tukverh atanga chiang zawka an han bih chuan a bag hnung lampang deuha thisen lo baw nuaih chu a hmu ta tlat mai a, tichuan rang takin a thawhpui te a pun ta nghal a ni. Chu nu chu chumi venga cheng mi hausa leh lar tak Mina Pajela-i a lo ni a, motor pawh chu ama ta ngei a ni tih an hre chhuak nghal bawk a ni. A lu chauh langin puanin a intuam a, chuvang chuan a thisen bua pawh hmu a lo harsa ang reng viau a ni. Hnuchhuituten an endik hnuah a tukhum lam deuhah silai a kah a ni tih an finfiah thei a. A kahna silai awm lo vangin mahni intihlum a nih chu a rinawm loh nghal pang mai. Utah State Pleasant Grove khua cheng Mina Pajelai hian a duhthusam leh a ngaihtuah phak aia nasa hlawhtlinna a chang chho mek a tih theih awm e. Kum 26 kal ta ah khan a pianna Philippines ram atangin US ah hian a pem lut a. Chutih lai chuan beiseina leh tumruhna chauh lo chu thil dang neih a nei meuh lo. Amaherawh chu kum engemaw zat chhung thawhrimna leh dawhtheihna nena beih hnuah a beiseina leh duhthusam te chu tihpuitlinin a awm mek a ni. Mi hausa ho tar pension scheme chi khat Upscale Retirement Centre an tih chu dinin sumdawina changtlung leh lian taka kalpui a, Hmun nuam taka in ropui tak a nei tawh bawk a, a rah chin apiang mai chu a ram emaw tih mai turin a hawina lam apiangah hlawhtlinna a hmu chho ta a ni. Minai hi Kristian pawl pakhat Mormonism an tihah member ruh tak a ni a, chu pawl chu Pleasant Grove velah hian an len em avangin a chenna atan pawh a thlang a ni ve pakhat bawk. Kum 1949 daih tawh khan Helai hmuna Mormon lut thla hmasa ho leh helai hmuna lo cheng Native American ho chu nasa takin an inbei a, chulai hmuna Native American awm mipa ho chu an that deuh vek niin history ziaktu thenkhat chuan an ziak a. Chumi hming chawi chuan Indona kawr ruam, Battle Creek, an ti ta a, chu hming chu malsawm lo emai tiin a hnuah Pleasant Grove, thinghmun daifim tiin an thlak leh ta a ni. Chutianga Mormon ho lo inben belna hmasa ni avang chuan a tam pawh an la tam a, mina in helai hmun a thlang pawh hi a awm hle a ni. He pawl hi Joseph Smith-a'n 1920 chho a bul a lo tan tawh Latter Day Saint Movement an tih atanga lo zi chhuak a ni awm e. An zirtirnaah chuan Kristianna chu a awri thei ang ber a kalpui an duh a, Kohhran ṭiak tira inpawh taka thil an inṭawm ang deuh a, Inpawh taka an pawl member te chu awmkhawm an inzirtir a, zuk leh hmuam leh ruih theih thil bakah thingpui leh coffee te thlengin ti lo turin an inzirtir a ni. Anmahni chuan Kristian nia an inchhal laiin mi tam tak chuan Kristian zirtirna nena inkalh thil an zirtir nia an ngai ve thung a, chuvang chuan Kristian an ni ve lo ti pawl an thahnem hle a ni. Chu pawlah chuan Mina Pajelai chu a tui hle a, A phusa pawl tak a nih avangin hmelhriat pawh a ngah hle a, pangpar khawi leh khawmpui refreshment vel chungchangah pawh ngaihdan lo nei ve thei deuh reng ang chi kha a ni ve mai thei e. An kohhranah chuan inpek pawh a inpe a, midang tanpui leh chet chhuahna chi reng rengah a tlan chhe ngai lo niin an sawi. A chanchin sawitu apiangin a thil phal zia te, midang a ngaih pawimawh thiam zia te leh A bula awm a nawmzia bak sawi tur an hre meuh lo. Amaherawh chu, chu chu mi tam zawk hmuh dan ni mah se, tu emaw tak chuan thi se ti khawpin a lo haw hluah hluah tihna a ni a. Pi Minai hian tu pawi nge lo sawi tih kan chhui chho leh dawn a ni. Pleasant Grove leh a chheh velah hian tualthahna a thleng khat hle a, chutih rual chuan rukrukna case lian tham lem lo chu eng eng emaw a thleng ve deuh reng thung. Minai chu a hausak zia tlang hriat a nih avangin suam tumin tuten emaw an bei anga an tum lawk ni miah lovin an kap hlum palh ta mai a ni thei angem tih chu hnuchhuitute rilru a lo lut hmasa ber a ni a. Amaherawh chu a car chhung an en diknaah khan inrawkna hnu hma emaw thil bo emaw pawh engmah a awm hriat a ni tlat lo mai a. Thil hlu zawnga han hai hnawk deuhna hnu hma awm ang pawh a awm chuang lo. Amaherawh chu tum loh deuha tual an thah tak avangin misual chu engmah la lovin an tlan chhe ta te pawh a ni thei a, chuvang chuan inrawkna boruak kal sual tih ngaihdan chu thil ni thei lo hul hual chu la ni bik chuang lo. Chutianga hnuchhuituten ngaihtuahna an sen lai mek chuan thil pawimawh tak an hmu chhuak ta tlat mai. A petrol tank atang chuan pawnchhia hi a lo uai deuh hnuang mai a, a hmawr chu hal tih hriat takin a kang ut ruam bawk a. Tuten emaw Minai chu an thah hnuah evidence a chhiat vek theih nan a car chu hal an tum ni ngeiin a lang. Ruahmanna fel tak nen chulai hmun atanga an insaseng hnua a kan theih nan a petrol tank ah pawnchhia an chia a, a hmawr chu mei a dep kaiin an insaseng ta a nih hmel viau mai. Amaherawh chu an vanduai siamin pawnchhe kang chu thi hlauh mai a, an tum angin car pawh chu a kang thei ta lo niin a lang. Chu thil an han hmuh meuh chuan hnuchhuitute tan pawh inrawkna kal sual emaw thinrim thuta inkap palh vel a nih chu a rinawm loh ta hle a. Tualthattu chuan ruahmanna fel tak siam lawkin Minai chu tum lawk a ren rawn a that a ni tih a chiang ta viau a ni. Minai thihna chuan Pleasant Grove khaw mipuite chu a thawng hle a, hmun ralmuang leh nuam tak sakhaw la run tak tak te chenna hmuna chutiang pawikhawihna rapthlak taka thleng ta mai chu awi harsa an ti viau a ni. Chutah a tuartu lah chu Mi zaidam leh midang ngaihsak em em, tu pawi mah sawi lo tur a ngaih, an ngainat rawn mi nai ber kher a lo ni bawk si. A mak tih bak sawi tur a vang viau a ni. Hnuchhuitute tan erawh ui a mak e tia titi hmasawn lo chi vawrh vak vak na hman a awm ve lo. Mak taka thi mi nei thattu chu zawn chhuah ngai a ni tawp mai a ni. Tichuan, hnuchhui hna an han thawk tan nghal char char a, mahse, han rinhlelh tur eih pawh an vang hle. Danna ranin tualthahna thlena rinhlelh tur bul fuk an awm si loh chuan an kawppuite hi thu zawhfiah hmasak leh rinhlelh kai hmasa an ni thin a. Mahse, Mina hi chu a pasal nen an inthen tawh a, Tin a pasal hlui chu Philippines lamah a awm daih tawh bawk a, ani chu va rinhlelh ṭal a rem teh ṭeuh lo. A dawtah laina hnai leh ber chu a fanu Sheila Pajelai a ni leh mai a, ani lah chu state dangah daih awmin kum engemaw ti chhung chu an inbe pawp tawh lo bawk a, han rinhlelh chhan tur a awm meuh lo. Amaherawh chu, rinhlelh chhan tur awm lo nia mi nawlpuiin kan ngaihah tak hian hnuchhuitute chuan um zui tur an lo hre leh tlat thin. A fanu chu lo ni dawn ta se enge chhan ni ang tih te an han chhui chiang a. Tichuan, thil pawimawh tak an hmu chhuak ta. A nu thihnaah chuan life insurance atangin US dollar million chuang fe a dawng thei a ni tih an hmu chhuak ta tlat mai. Tichuan, Sheila Pajelai chu thu zawh chian ve hrim hrim thain an hria a, phone kal tlangin an han be ta a. A tir phat atangin biak a nuamin a lo inhawng phian mai a, a nu nen an inkar pawh engmah a zep lem lo. An inpawh vak loh thu sawiin bul an tan nghal pawp mai a, amaherawh chu chutih rual chuan A nu nihna angin a hmangaih reng thu leh a hranpa taka a huat lem loh thu a sawi a, a thihna pawh chu a tawrh nat hmel viau a ni. Hnuchhuitute chuan, A nih, i nu that duh tur awm ang mi rinhlel i nei hrim hrim em tiin an han zawt leh a. Hrilai chuan chutiang pawh chu tuma hriat loh thuin a lo chhang a. Hnuchhuitute chuan a tawng dan vel te, a thil sawi engkim mai chu uluk takin an lo ngaithla a. Dawt sawi awm angin a lang tlat lo. Hnuchhuitute chu pui a inhuam em em zawk a, a nu thattu zawn chhuahna tur a nih phawt chuan engkim a inhuam thu te chenin a lo sawi a ni. Tin pawikhawihna thenlai vel khan state dang daih a awm ngei a ni tih an finfiah thei bawk a, uluk taka an chhui zui hnuah pawh a nu thihnaah chuan inhnamhnawihna neia lan tak lo vangin Hrilai chu rinhlelh list atang chuan an thai chhe leh rih ta phawt a ni. Tichuan, Chhui zui tur hming dang an dap a lo ngai leh ta. A chhungte hnai vaiah rinhlelh tur an awm tawh lo va, mina i hre chiang deuh tur an kawm apiang lah chuan a fel thu leh tumah hmelma nei an rin loh thu bak sawi tur an hre bawk si lo. Hnuchhuitute tan chuan hna a khirh chho ta hle a, mipui lam atangin nawrna a nasa tawh bawk si, hawina lam apiang mai chu rilru hahna hlir a ni tawh mai. Chutia an mikawm te lak atanga thu beng var thlak leh hnuchhuina kawng rawn sat kaw hawk thei thil hriat tur a awm tak si lovah chuan hnuchhuitute chuan mite hriatpui lem loh thil eng emaw tak a mimal nunah thurukin thup a awm a nih an ring ta ber a, tichuan a hring nun zin kawng chhuk chho kham phei zawng zawng hriat tumin an han chhui chho leh ta. Sumdawnna kawnga a thawhpuite nen an indawr danah boruak tha lo a awm em tih te, mite hriatpui lem lovin ngaihzawng te lo nei ru reng em tih te thlengin an han chhui a. Mahse a thian hnai tak tak te an han zawh ngel pawhin chutianga han chhas ve ang type chu tumah a neih an hriat loh thu an sawi a. Mahse a thian tha ber lakah pawh a lo la inzep cheu thei a ni tih hriain A call hman tawh dan te leh a biak thin te an han chhui zui leh char char a. Mahse, han nuih ve sei thin emaw, han tih tauh khum ve zeuh emaw ang chi tak ngial pawh nei awm an hre chhuak thei tlat lo mai. Hnuchhuitute chu an la beidawng duh chuang lo. A sumdawnna lam chu uluk lehzual a chhui chian thain an hria a, eng ang sumdawnna chiah nge a kalpui tih te chu an han zir chiang leh ta. An rinai daihin a sumdawnna chu a lo turu zek a ni tih an hmu chhuak ta rup mai. A thawhpuite a sumdawnna thila a lo dawr thin te chu mi chi hrang hrang an lo awm nual mai a, chung an indawrna boruak zawng zawng pawh chu chhui chian vek a ngai dawn a ni. Minai chu an rin aiin a lo hausa zek mai a, a sumdawnna chuan khawpui chhung chu a dap chhuak vek hi a ni ber. Hmun hrang hrangah man chawi a luah tur in engemaw zat a nei a, tin in hmun lo ram commission sumdawnna lian taka kalpui bakah kum upa lam te tana khawsakna tur hmun veng khat ang tawp te a lo nei hial a, a lo na mai lo viau a ni. Chutianga sumdawng lian turu chuan mi chi hrang hranga dawrin mihring zein ang lo tak tak a tawng hnem hle dawn tih a chiang a, tin tih lungawi loh fe fe pawh a nei nual thei a ni tih a chiang ta viau mai. Chungo chu a mal mal a zawn chhuah a, kawm kual vek an lo ngai ta. Tichuan, hnuchhuitute chuan sumdawnna thila a dawr thinte chu an han list chhuak den den a. Chung zingah chuan a buk rit deuh chin, sum hrawm lian deuh a khawihpui ho an han thur chhuak leh a, tichuan an inah kal chilhin an han kawm kual leh ta. Rinhlelhna nen dawp chhuah tum ran chungin thu an zawt zel a, tichuan thil pawimawh tak an hriat belh leh ta. Minai chu thenkhatin nun nem zaidam nelawm heavy anga an sawi laiin thenkhat ve thung chuan a let ling thawkin a chungchang an lo sawi ve tlat mai. Hna kaihhnawih thilah chuan a lo nem reng hauh lo mai a, a tul hunah chuan a lo inkheng khawng ve thei viau a ni awm e. Mahni thu han duh ve larh chang te a nei ve a, luhlul chhuah tul pawhin a duap ve mai mai ngai lo niin amah hrechiangtute chuan an sawi. A tum tawh chu bawh tlang a rat duh mi, a tawp thlen ngei ngei duh mi a ni a, midang tan nam nul theih loh khawpin a pau kho ve tawk niin an sawi. Tin mi a ring hma. Mahse vawikhat pawh a laka an rinawm loh zeuh tawh chuan a ring leh tawh ngai lo tih te thlengin an hriat belh leh ta. Dan naranin chutiang mi chuan hmelma an nei sam em em a, Minai pawh hian hawtu leh ngeitu a nei ve dawn tih a chiang ta viau mai. Sumdawng dang nena thawh dunna chungchangah pawh hlawkna insem danah te, Hlawkpui dan inchen loh thu ah te intih lungawi lo a awl hle dawn tih a chiang reng a, sumdawnna kawng a duh rum ve thei tak a nihna chuan a nunna a hloh tir a ni thei ang em tih chu zawn a awm thei tak a lo ni ta a ni. Tichuan, chu lam hawi zawng chuan an han chhui leh ta char char a, amaherawh chu a nunna em han la duh tur khawpa hmelma lian a nei awm hriat a ni tlat lo. Hnuchhuitute chuan sumdawnna kaihhnawih thil bak chhui zui tur an la hriat miau lo avangin an han sawr a zim leh hlek a, a hnuaia thawkte ah rinhlelh awm an awm leh awm loh te an han chhui leh ta a. Hlawh chungchangah te, hnathawh leh inchhawr dan chungchangah hrim hrim pawh tih lungawi lo a nei em tih te an han chhui leh a. Mahse a hnuai thawk zawng zawng chuan an rilru takin an pi chu an uiin a thihna chu an tuar hle niin a lang a. Amah hnaih zualtu a mirin bik Kerry Faye Brown-i phei chuan a nu ang maia a en thu te sawiin a thihna chu a lo la na ngang mai. Kerry hian Minai thih hma lawk hian fa a nei a, a nau pai chhung zawng leh a hrin lai vel pawhin Minai chuan theih tawpin a pui a, hna ṭulah pawh a theih chin chin a awlin hriatthiamna sang tak nen a lo enkawl a. Kerry pawh hi chung avang chuan a lawm ve hle niin a hriat a, a pi pawh chu a ui zual bik niin a lang. Chutah chiah chuan hnuchhuitute chuan ngaihdan pakhat an nei ta. Kerry chu chutianga Minai hnaih zualtu a nih chuan thuruk eng emaw tak hriat ruk a neih an ring ta tlat mai. Tichuan, Kerry chu uluk takin an han kawm ta a, an beisei ang ngeiin sawi tur a lo nei chiang mai le. Mahse thuruk neitu chu a hnuai thawk te ni lovin amah minai ngei mai chu a nih thu a sawi chhuak ta rup mai. Kerry sawi dan chuan a thi hma thla engemaw zat liam ta khan Minai chuan cancer natna a vei tih hmuh chu a ni a, a natna chungchang chu midang hriat a sawi chhuah duh lo khawp mai a. Mahni chauha khawsa a nih tawh avangin Kerry chuan amah enkawl turin a inah chuan thla hnih thum kal ta khan a riahpui thin a ni awm e. Tin, chutia in khata a chenpui takah chuan hna thilah pawh nasa takin a pui thei leh zual bawk a. Minai pawh chutia amah ngaihtuahtu tur leh awmchilhtu tur a neih tak avang chuan a lawm ve hle a, Kerry chu a fanu ang maiin a en let ve ta a ni awm e. Chutia nufa ang maia an cheng dun leh an in enkawl tawn chu anmahni pahnih hlim viau mah se, Minai fanu Sheila Pajelai kha a lo lawm ve hauh lo niin Kerry chuan a sawi. A sawi zel dan chuan Minaiin fanu ang maia a en chu a fanu tak zawk chuan a thik hle a, tin thik satliah mai pawh ni lovin dan ang taka falak anga a lo ziah phei chuan A ro pawh chu a tan a dah daih thei tih a hria. Ani chu a fanu dik tak zawk mah ni se, an lo inpawh lutuk tawh lo bawk nen. Chutia cancer natna a vei hnu phei chuan a rawn hlauthawng ta zek zek niin Kerry chuan a sawi a. Tin chutiang thil velah chuan an nufa chu phone in an inhau nasa hle niin a sawi bawk. A ruang an chhar ni khan hnuchhuitute chuan rokhawmtu tur tihfelna atana document pawimawh thenkhat chu A car chhungah khan an lo chhar tawh nghe nghe a, Kerry thil sawi chu thil dik a nih theihna lai chen a awm ve tlat mai. Tichuan, hnuchhuitute chuan a hma fihlima an lo ngaih tawh Minai fanu Shilai chu chhui zui leh thain an hre ta. Shilai chu a nu tha nih lai khan hmun hla tak, state dang daihah a awm ngei a ni tih an lo finfiah tawh ngei a. Amaherawh chu midanga ruai te ni thei ang em tih chu zawhna pawimawh tak a lo ni leh ta. Tichuan, Shilei chu kawm chian leh thain an hria a, mahse tun tum chu phone kal tlang mai mai a inbiakna neih an duh tawh lo. Police station ah kovin hmaichhanah ngei thu an an zawt fiah ta. A hma lo sawi tawh ang tho khan a nu nena an inpawh chiam loh thu chu a la phat chuang lo va, amaherawh chu a chungah rilru tha lo engmah a neih loh thu leh Thah duhna rilru phei chu a pu lo hrim hrim niin a insawi a. Hnuchhuitu lam lahin tualthat tu a ni ngei a tih finfiahna tur an nei bik si lo va, rinhlelh thu bak ṭan chhan tur dang engmah an nei lo. Chuvang chuan Shilai chu haw tir leh phawt mai loh chu tih theih dang a awm lo va, an hnuchhui hna chu a vung hlei thei meuh lo a ni. Chutiang a hmasawnna a awm hleih thei tak lovah chuan tiin hnuchhuitute chuan rokhawm chungchang vel rawn sawi chhuaktu Kerry pawh chu chhui chian ve leh hrim hrim thain an hria. Tichuan, a sul hnunun hlui vel te chu an han hai leh ta. Utah lama a rawn pem tirh Minai nena an inhriat tir lai vel hian a dinhmun a lo harsa ve hle thin a ni tih an hmu chhuak a. Minai chuan lo chhawrin eizawnna a siam sak a, chuta tang chuan a dinhmun pawhin ziawm lam a lo pan chho ve ta deuh a ni. Tin, Minai hi rethei taka Philippines atang US a pem lut mahni inhai kawchawp chho a lo nih ve bawk avangin Kerry dinhmun chu a hriat thiam pui leh zual a. A mimal nun peng hrang hrangah pawh thei ang angin a pui nasa hle a. Kerry sawi tak ang khan a fanu ang deuh thawiin a thlazar hnuaiah a enkawl a ni. Ani Kerry pawh chuan a lo zir ve bawk a, thil a thiam chakin sumdawnna kal hmang te, mi nei duh dan leh thil kalpui dan te chu lo man ve zung zung a. Chutiang a nih avang chuan a hna pawh duhsak a hlawhin a kai sang chak hle. Reilote chhungin administrator dinhmunah kai chhovin Minai mit a tlung chho ta hle a ni. Kerin nau pai hnu phei chuan Minai chuan a duat hle a, nufa ang tak takin an awm tawh a tih theih awm e. Chutiang a nih avang chuan Minai thattua Keri han pu chu thil ni thei niin a lang leh ta chiah lo. Tin chu mai ni lovin Keri chu tualthattu a nih a rinawm loh em em chhan pakhat a awm leh a. Minai thi hma ni li lek kal ta khan a nau pai chu emergency a zai chhuah a ni a, tualthahna thlen lai pawh hian damdawiinah a la awm reng a ni. Nau zai chhuah hlim hlawt ni chunga tualthahna han inhnamhnawih nghal zut mai chu a indaih zai thlak mah mah dawn a, chuvang chuan ani chu a rinhlelh awm viau lo a ni. Chutih rual chuan hnusuituten an kawm tum khan naute pa chungchang hi a lo sawi lang zauh tawh a, thil dang chhui tur em em a la awm hrih lo bawk nen, chu chuan hnusuitute beng a verh thar leh ta riau mai. A chhan chu a fapaina chu hun rei tak atanga a lo kawp tawh a ni a, mi kut thlak mai pawh hreh lo a nih avangin a inthen zing hle niin a sawi a. Utah lama a rawn pem chhan ber pawh chu pa tlan bosan a duh vang chu a nih thu a sawi tlat mai a. An thil chhuih lai mek a tharum thawh thei tur mihring lo lang hmasa ber a lo ni chiah bawk nen hnuchhuitute chuan hriatchian lehzual an duh ta a ni. Chutia tlan bosan hnu pawh chuan a la rawn zawng chhuak leh ta tho a ni tih te an hre chhuak leh ta zel a. Kerry chu rawn tlawhin a ni lah tuimaw legend hming thang an sawi ang deuhin a chawi tui deuh chuan a chekawi te a lo remove leh mai thin bawk sia, a tawpah nau pai leh ta nge nge a ni. Amaherawh chu chutiang chuan nau pai leiin han inbe tha leh viau mah se, a mizia ngaihtuahin ama tan leh an fa lo piang tur tan pawh han chen dun chu him tawkah a ngai leh ta chuang lo va, kut han chelek mai pawh hreh lo tih te hriat bawk avangin A hlauthawng hle a, chu harsatna leh a rilru nawm lohna chu Minai bulah chuan a sawi ta tawp mai a, ani pawh chuan a bialpa chu thlah fel hmak turin thu a lo rawn ve bawk a ni. Tichuan, chutianga a chungchang lo sawitu chu a bialpa chuan ngai thei lovin a rawn kap hlum ta mai a niang tih chu thil ni thei tak a lo ni leh ta. Tichuan, hnuchhuitute chuan chu pa chuan an chhui zui nghal thuai a, Beisei loh lutuk thil an hre chhuak leh ta tlat. Chuan mizawn chu Arizona lam mi niin a hming chu Matthew Missinoa a ni a, police a lo ni ve tlat mai. Tual em han that tur chuan rinhlelh a har ta viau. Chutih rualin lehlam zawng taka han ngaihtuah chuan silai a kawl ngei dawn bakah a hmang thiam sa dawn a. Hnuchhui dan kalphung leh inthup dan pawh a thiam dawn tih a chian avangin a rinhlelawm ve thei tho mai. Tin Minai motor hal chhiat tum chungchang te nen pawh khan thil a inhmu rem ve riau thei bawk. Tichuan, Keri bialpa chu thu zawh fiah turin an han ko ve leh ta a, beisei lawk ang ngeiin an puhnaah chuan a pha nasa hle. Tualthahna thlen lai khan pawikhawihna hmun hnaihah a awm lo hrim hrim niin a insawi a, mahse hnuchhuitute chuan engkim tih chian nghal zel an duh avangin a silai endik an han dil a, ani pawh chuan phal takin endik turin a lo pe ve mai bawk a. A pistol chu ballistic expert lamin an han en thuak thuak a, han rinhlelh tur a vang hle. A hnum hlarh mai a, a tle far mai bawk si a. Tualthahna nena inzawm tur thil an hmuh loh mai piah lamah Matthew-a chu pa incheng vawng tak, chim lim super sial ve tawk tak a ni tih a chiang viau. Chutih rual chuan ngaihdan dang a lo awm ve leh tlat mai le. A silai fai dan em em chuan ngaih a ti tha lo let ling leh ta zawk tlat mai. Man hlauh vanga uluk taka tih fai a ang riau mai a, Police pangai silai kawl chu ti em em in a fai ngai lo tih chu a hre chiang ber ber tu an ni ve tlat. Tichuan, a tira an en thuak tawh ngaihthat lohna em em pawh nei lova an lo en liam puat chu uluk lehzualin an han en dik leh ta a. Tichuan le, thil pawimawh heavy bon Rambo an hmu chhuak ta rup mai. A dawt chhung lamah chuan thisen ni awm tak kai an hmu chhuak ta tlat mai le. Chutah, hnai tak hmun leh hmunah mi kah nan hman a niin a dawt chhungah thisen a per lut thei a ni tih te an han finfiah leh thlap bawk a. Hnuchhuitute tan chuan a phurawm chho ta viau mai. Tichuan, silai an thil hmuh chhuah thisen ni awm tak chu endik turin laboratory lamah an thawn ta a, result an nghak ta vang vang mai a ni. Tichuan le, laboratory lam chuan a chhanna an rawn nei thei ta. Keri bialpa silai dawt chhunga an thil hmuh chhuah kha thisen ngei a ni tih an finfiah ta rup mai a. Chutah le, DNA test hmanga an endik leh hnuah an case chhui lai Meena Pajelai thisen ngei a ni tih an rawn finfiah leh ta zel mai. Tichuan, a silai dawt chhunga Meenai thisen lo kai daih dan chu engtin tak sawi fiang maw? tih mawlh mai chu hnuchhuitute tan chuan ngaihthlak a chak awm ta et et mai a ni. An thil hriat chhuah thar chu an han hrilh chuan Matthew-a pawhin sawi vak ngaihna a hre lo. A awihawm lo e, a ti ringawt mai a. Chutih rual chuan hnar hnuaiah phatna a bo lo an ti ang deuhin sawi fiahna chu a lo nei ve leh tho mai. Tualthana thlen lai vel khan a silai chu a bo niin a sawi a, a hnu deuhah amahin a rawn awm leh ringawt niin a sawi bawk. A thil sawi chu awihawm lo em avangin hnusuitute tan chuan he nau dawt han sawi thiam loh dan em em hi tih pa nghawk irh awk a chak awm viau zawk mai thei a ni. Mahse an ti an tia a thil sawi chu a ti tak chho ta riau mai a. Tuemawiin a silai chu an khawi a nia rin thu te a sawi ta zel a, hnusuitute pawhin an la nghawk irh ngawt phal bik lo. Tichuan, ani pawh police ve tho a lo nih bakah A insawifiah theih loh chuan a dinhmun a khir dawn tih a hria ni chek ang chu. A hma sawi duh loh tha tha rawn sawi chhuak ve ta. A silai chu a bialnu Kerry chenna inah a ken ngei thu leh a bialnu chuan inhnamhnawihna a neih ngei a rin thu a sawi chhuak ve ta rup mai. Tin amah avanga a buaina tawh zozai hi a ning ve thawkhat te pawh ni mahna. A bialnu chu amah ngeiin thu zawh fiah duh thu a sawi a, hei zet hi chu a khal tha ta. Hnuchhuitute tan pawh a awihawm ta viau a ni. Tin, chutia hmasawnna ropui tak an nei lai tak chuan an lawmna belhchhah tur thil dang an hriat belh leh ta zel mai. Hnuchhuitute chuan Minai Bank dawr thinte hnen atangin phone call an dawng a. Minai company account a pawisa chet vel danah thil fel lo eng emaw awm thu bank lam hotute chuan an rawn hriat tir a ni. Hnuchhuitute chuan an thudawn bawh zuiin an han chhui zui nghal char char a, Minai sumdawhna thil a sum che vel zawng zawng khawihtu chu Kerry Brown-i ngei mai chu a ni tih an hmu chhuak leh ta tlat mai. A chet dan lah chu pui tak a ni. An company pawisa chu ama account ah lo transfer ham ham mai hi lo nia. Tin company sum rawn lut tur, a luh lohna tur account zawk ama mimal account zawk a dah luh tak, pawisa engemaw zat a awm tih te an hai chhuak ta zel a. Chutianga sum a tih chingpen zawng zawng chu a vaiin US dollar singli chuang lai a ni. Thil chu a fiah chho ta kuar mai. Mahse, a la fiah kuar chuang lo. Kerry chu rinhlelh awm tawh viau mahse, tualthahna thlen hma lawkin a naupai an zai chhuak a, damdawiinah a la awm ngei niin an hre si a, tuin nge silai chu hmet puak a, Minai kap hlumtu chu tu tak nge ni tak ang le? Kerry chuan a bialpa chu a thah tir a ni zawk mai lo maw tih ngaihdan a awm leh ta. Tin, amah ngeiin thu zawh fia duh kher danah te khan engemaw tak chu a awm a rinawm viau a ni. Tichuan, hnuchhuitute chuan Kerry leh a bialpa ngawr ngawr chu an han thlur bing ta a, a nau neih hun lai vel te kha an han chhut tha leh a. Chutah le, damdawiin lama Kerry record an han en chuan hnuchhuitute chu an phu chiang hle. Tualthahna kha a naute nei atanga a ni lina leka thleng a ni a. Mahse Kerry chu doctor ten awm chen tur an tih pawh awm lovin an zai atanga ni hnihna ah chhuah dil a, tualthahna thlen lai khan damdawiin ah lo awm tawh reng reng lo hi a lo ni. Tin chu mai a la ni lo. A chhuah hnu pawh chuan in lamah in enkawl ta nge pawh a la ti ta chuang lo. Office a kal nghal tih te chenin an hre chhuak leh ta zel mai a. Chuti em em a hna an thawk chak mai chu a ngaihthat thlak loh ta viau mai. Chungte chu hnuchhuitute chuan an han ngaihtuah chiang a, amah a office loh chuan sum leh tul dangte chu mina in a lo khawih ang a, a sum hman dan dik lo leh a tih chingpen zawng zawng te chu a hmuh chhuah a hlau nia a ngai a, a thang bo rei poh leh. A dinhmun a hlauhthawnawm zual zel tih inhriain damdawiin atang chuan a rang thei ang ber a chhuah dil a, na pawh sawi thei lovin office a kal leh ta nghal nia an ngai a ni. Hnuchhuitute chuan an an zel din chhunzawm ta zel a. Office a va zawm leh chuan a thil tihsual chu a pi Minai chuan a lo hre chhuak ta ngei a, a lawm lo hle ang tih pawh a rin thiam thei mai a. Police hnena a report hma tha mai loh chu a tan duhthlan tur dang awmin a hre ta lo va, tichuan a bialpa silai chu rut chhuak a, amah khawngaih a dinhmun tha hlang kaitu Minai chu ama car chhungah ngei chuan a kap hlum ta niin an ring a ni. Evidence a tihchhiat theih takin tiin a car chu hal a tum ta a, mahse a beisei aiin a alh nep ta hlauh a ni. Hnuchhuitute chuan Kerry in an dapna atangin a kawr pakhatah silai zen them an hmu bawk a, silai hmet puaktu pawh amah ngei chu a nih hmel ta hle. Tichuan, hnuchhuitute chuan thil awmzia chu chiang thawkhatah ngaiin Kerry Faye Brown-i chu amah ruaitunu fanuang maia en a duat em em tu Minai Pajelai that tuarin hlelh thuah chuan an man ta a ni. Chutia man a nih takah chuan ani pawh chang buai lovin thubuai chu beih let loh a thlang a. Hetiang hi no contest an ti a, an puhnaah chuan ka thiam lo ngei e an tihna a ni lova, ka ti a ni lo an tihna pawh ni chuang lo, an bei let dawn lo tihna a ni tawp mai a ni. Zela tan hnuah Tualthahna chuan inhnamhnawihna neih loh thu chu a sawi ve ngei a. Thubuai chaia court a inkhin vel chu a peih lo vangin zel tan nghal mai chu a thlang zawk niin a insawi a ni. Pawi tih thu emaw a inchhir thu emaw pawh vawi khat mah sawi lang lova a ti a nih miau lo avangin inchhir thu engmah sawi tur a nei lo niin a insawi ve tlat a ni. A chungchang hi Fourth District Court Judge Lynn Davis-a court-ah ngaihtuah a ni a, thutlukna chu October thla kum 25 khan puan niin tualthah thubuaiah leh sum khawih chingpen thubuaiah chuan kum 15 ve ve a belh khawmin kum 30 tang tur a ti a ni a, a mizia leh nungchang a zirin parole a dil thei bawk dawn a ni. Thutlukna siam tur hian pawikhawihna thlen atanga kum li zet hun a duh tihna a nih chu. Hei hi a chhan ber pawh court phalna in Arizona lama a fate enkawl dan chungchang buaipuia kal vang a ni pakhat a. Hetiang chen chen a rorelna hlen chhuak tura hun a duh hi Minai fanu Sheila Pajelai ngaihdan a ni lo hle a. Hnuchhuitute leh thuneitute hi kan lama tang anga en an harsa a ni, a ti hial a. Tualthah thubuai nei reng chunga zalen taka an chhuah tir thei chu a lungawi lo viau a ni. Kum 15 chhung zel banga zut hnuah Kerry Brown-i chuan kum 2020 June thla khan parole a chhuah a dil a. Zel chhungah khan a nun chu nasa takin a inthlak danglam a, mi naithattu ngei a nih thu pawh a inpuang ve ta nge nge a ni. A bialpa nen an inkar a tha lo hle a, a then mai a hlo avangin a rilru a hah a, mahni intihlum te hial a ngaihtuah hman niin a insawi a. A tawp a tawpah chuan sum leh pai hmang tala a la tih lungawi hram hram theiin beiseiin an company pawisa chu a ru ta ringawt mai a ni. Mahse Minai lakah chuan a inthiam thei thlawt lova, tlai khat chuan office bang, Car an chuan laiin a thil tihsual chu a inpuang ta tawp mai a. Chuti chung pawh chuan Minai chu thinrim awm pawhin a awm chuang lo va, lungngai suh chinfel dan kan ngaihtuah dawn nia tiin a lo hnem let zawk niin a sawi. Heti lai hian amah in car chu khalh a, Minai leh a fanu nausen chu a hnungah an chuang a, Minai chuan a naute chu a chhaih a. Mahse enge ka rilru a awm pawh ka hre lo, silai chu ka phawrh chhuak a, ka kap ta ringawt mai a ni, a ti. Chumi hnua thil thleng chu a hriat chian thei tawh loh thu a sawi a, pawi ka tih zia hi thu a sawi chhuah phak a ni lo. Minai nun dan kha ka en tawn ang a, rilru tha tak pu chungin hma lam thlir ve ka tum ang, chu bak chu tunah chuan tih theih dang ka nei tawh lo, tiin hnuk ulh teuhin a sawi chhuak nghe nghe a ni. A thusawi chu dik thawkhat a ni ang tih zel chhungah a khawsak dan atang pawhin a hriat a, tichuan July thla kum 2020 khan parole in an chhuah tir leh ta a ni. Awle kha tih zawng kha tun tum Jeronimo crime a kan ngaihthlak leh theih te chu ni leh ta. He case chungchanga i ngaihdan comment section ah rawn sawi chhunzawm ve leh rawh le. Tukchhuah nuam chawi tui muttui mang tha vek u le.